Hello. Khaile Geronimo channel crime video thar halo chok leta. Nuchui na kan chon tak main. Rem second hand tlom na hun pui kan mail shit ti le lokang cheu. Mizorama second hand quality chatak moi boxi abel puitling ala thailo te tan pi somthum somnga le zate te chele khar chhon turin kan nei renga. Second hand le quality chalang chau zuar thin kan ni wang le. Direct nge a muna zula thin kan ni wangin kan thom no te hi bel chian dole ema a muna nge poron en thei boke kan regular customer te changa feedback kan don that mai baka customer care an petra heavy tiamin sei thin nei kan in chuana pakhat ani vea WhatsApp group kan siama a join na link to comment section a kan da in lo join venga tinin join rual khan hey Geronimo ron tilut ngal thor ula kan lo welcome em mai don chewani rem second hand zorna mun pui khongai takin min lo dor venge ngei turani he video hi entertainment le educational purpose atana tiania miril shoi koizong le tharum thona promote tumna homlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e USA California state chung Sierra Nevada tlang lian tak in khangru mai lai liom Yosemite National Park hi khovela khuare le lelung moina ngai na tu te zinga chuan alarin ngai hlut a hlo hlea granite lungchang tak in cher chuan wai mai te tui kho thla sang tak te aram mel mangmoi lu tuk shim le nungcha chi sang te chu angai hlumi tan chuan hlutak ani renga khovel mun sang atangin aro puina le amoina chimcha khol zin mi te an fuan khom rui rang thina ni kumsa zako sumko pakwa February thakhan kumsomli pani mi Carol Santile afanu kumsom pangami Julie Santile Julie Thiennu Messi teram lammi Silvina Pelosoi kumsom paruk mi te poin chu national park ro pui takchu an tlo vea anin ruah manangin an pathum chuan Stockton khopuyom University of the Pacifica an zirna konga ti tur chul tin an kal masaphoda chuminu chuan Yosemite National Park bulmayom el portal khoin ngatin park chu an tlo koilea chudan ti turang angten ti zo nuwa San Francisco Picaroli pasal pujen sana hovain mukhom turin ro manna an siam ani chuti airport in mukhom turanin ro manni February ni som parukum sa zako somko pakwa chuan pujen sa chu anupui fanaute mokin airport a chuan nalom rantoa a mai ro chu nga chu turanom ta hau lo mai anron chuan tur thlo na lo chum nu fe apo an mel mu turom tak lova chuan ngai that lo na nei chanta anupui keroli chu tianga ro rel to thak le ni neng chi ni lo ti hriat chian boka wangin engemaw tak harsat nan nei ni aring ngal ti chuan an thlenna el portal khuwa hotel pakhat Cedar Lodge an ti chu a han be pop ta top maya a mai ro chu an ni chuan anupui le afanu te thian dun chuan hotel chuan chua san dei to tian lo soi ta tlat maya hotel an lu don hian an credit card number pe in an hotel bill te po a credit card ta chuan bill mai turin engkimati fel sa veka chu wang chuan hotel thok tu te na soi le kherlovin mani thu point an lo chuak thei tina ani pujen sa chuan anupui Carolin lir thei ho na company lam a han be pop lea a lir thei ho chu airport an kal ma da le turani lain an la da let lo ti ten lo shil ta zel maya chu ti ni chuan hotel an chu san le karan da le tin kar chu thil kal boina lai tak chu nin alang taber soita kangin Picaroli hi mirin tlak takania nutling tak fa pali nei tole real estate company nei ania chumi pa chuan court lama ukil na thok pa boka chuta po sum mu na ringot ngai tolovin nau pangkut thlak le ti du da tok te tan a thlonin ading thina tlom ngai chuan tur thil le thil pek lama po midang ta na luang chok na saem ema mani thil ho da hun tur da let lo han dilala thin rim zok mang chi mi ziang hi ani hau lova chu wang chuan a in soi huna akar da let lo chuan thil diklo engemaw taka omani apasal chuan ring thiam ngal mai ani
pujen sa te chung kwa chu an ngai that thei tak ngang lo wangin el portal khua police te be popin anu pui fanau te chulo wangai event sak turin angen ta top maya an thlen na hotel lama police ten vakal chuan thil danglam em an hmusan lo khumin hung pani chu mutna hnu le the fel lo vakal san niin alanga bolina towel pakhatin khai ombaka pakhat chuata lo omboka chung shuk puante chu ala non deu wangin an man nala reilo ti hriat thei maya chuti ni chuan an room an chua san na pol la reilo ti na ni mel an thlen na hotel room a shim chuan engma thil danglam le mak hanti turom lem lova amai ro chu crime scene en diklama thiam na shan pa nei an ni lem lo wangin thutluk na lo siam vengot then ni lo tianin hria mi thiam ten dik turin room chu an lo veng him ta zok ani ril ruaron lang masaber pakhat chu hotel an chu san nuwa an motor ho chuan an accident ani thengem ti chu nia he thil thlen hun lai hi thlasik lai nia vur tla wangin kong chu nal hlomem maya a hmaloka po accident enga mazat alo thleng to ngea chu wang chuan an che sol ani hanrin po chu thil om takani na chena om ome chu ngai dan lam chu bo zuin an mi bo pathum te zong tur chuan mi nga mazat an thok chuak ngala an chevel Yosemite ram noi vel tele abikin an thlen na hotel atang airport in car vel te chu dap uluk zola ngai an ringa amai ro chu a chevel kong pui an tlan na tur ni an rin lai zong an zan nuwa po chuan an motor chuan na om reng mu chuat turom chuang lo chuti lai mek chuan pikeroli pasal pujam sa muturin detective danganin tiro ve boka anu puile afate bo thua chuan thil tangkai sei chuat tur neem ti ten lo vachina ngaya tin ama ngei po chu engemaw chena rin hlel thlir ngai ve bok annu pa chu tun maya in hau nai mo mani thu hanin tlan bo san du chan turo mang te omem ti te anan zota pujen sa chuan chu tiang hanin hawemo ril ruin tinat nai mo eng manin kara om ma hriat lo thuina lo changa annu pa in kar mai ni lo an chung kwale thenom khoveng laka shim po eng ma chu tiang bo rok chian nei ma hriat lo thua soya tin ama pikeroli mi zen point voi khatin ti thiam lo wanga han tlan taw vel ngong chi chu niin alang chi lo bok tin an fadang te po apa ne na da afa te chen dun nau pangte te shoi boka tlan bo tum sa chuak ni se afa te ne na ain nu nok kher chu arinom lutuk lo boka tin a chan chin kong sang an chui nuwa po nu fel takani thu te ho dewa chu tia bi bongot chi ni lo ti chuan mu dana ni zela chu wang chuan tlan bo ti lam ngai danom thei chu an thai bo taphot ani tin ama du thua bo ni arinom lo tluk zetin apasal thil ti ani porinom lo ve boka abo hun lai hian khodanga om dai nialan baka engema chenan ti pui nuwa po hanrin hlel chan tura wang hlea chutiang bokin anu puile afate zonna ta na thuchang kai chop chu turpo anei chaw hlebok chuti lai mekin bozon na thok tu te chu anom hle thei tolova an chin an hriat har pole nungdama mu chole be se na chaw ting mai don ti an chiang tlat maya chu wang chuan thei top tak meu choin wi fing le an man ro nei that bertenen an che chuak mu pa ma se ninga moza ta liam nuwa po an ma niemo an karemo an thom noimo talpo eng man mu chuak theilo dan naranin hetiang poi khoina hi chu an mani kho police ten ilo poin state police ten an chui mai thina a mai ro chu he thil thlen na moni Yosemite National Park le chevel nialana wangin state sarkar ram nilovin US Central sarkar ram ni tlat maya chu wang chuan central lam nu chui thiam FBI te anin rol taru maya anni chu thiam na le man rolama pon lo changtlung zok ngeya tol chung police te kuta in nga ngotai chuan victim chung te tan po athlamon thlak zok fe thin rengani FBI changin special agent pani Chris Hopkins le Jeffrey nekate chu case khoi tur chuan an ron thleng ngala bibo case ani rualin
akal sol chuan tualtha case po chui thut the reng an ni tianin hria an ti mai lo hle anni pani kai hruaina in an botan na Cedar Lodge room number 509 chu an ending non le ta phota atira police thleng masa ten rin hlel mai turan mulawang thokhan thil danglam le rin hlelom chu an mumai big lo chik zoka hanan zir chian nuwa lukham case pakhat le blanket pakhat chu kimlo tian hretheya tin an mi bote bungrua engengemo an hon le ngei tura an ngai kal san ta kom nual boka chuti rual chuan an bungrua tamzo kom lo wangin chung thil te chu an du thu reng kal san an ni ve thei tho bok chuminu chuan FBI agent pani te chuan chu hotel a thleng ve midang tele a thok tu telam an hoi vele thunga an mi bo te chu tuin nge lo mun nung deuh ti hriat chuate an hun man dan nung le thil thlen hun bi terem chu chu namasa an neya chu ta tang chuan thil thlen dan chu hriat chuaol samsot an be sei ani ti chuan chung mi chi sang sang an kum kual na tang chuan an mi bo te hun man dan an hriat thein nung ber chu an rem chuak chinta park ranger pakhat hian an bo mani khan me che pathum te chu mu thu lo la sei theya chu ti lai chuan an hlimin nuam an ti mel hle ni in a soi nge chu February ni som pali ani mela park tlo an kalni masazok ani mel atuk ni som panga po a mun ngaya bok chuan an kal lea chumitlai chuan an thlenna hotel Cedar Lodge zan rian kil le ngei ti hotel waiter pakhat chuan a sei lea chuta po chuan engma thil danglam om lovin an hlim tlang hle nia hriat thu a sei le bok zan rian ei zo hotel khwal chon nena tangin film en tur cassette panian ho chuaka ti chuan an hmu nun ber chu chumini February ni som panga zandar sarile chan ve vel ti na lo ni ta ani FBI ten thuan zo kwal na zong zonga chuan thil danglam hmu chuan nei mi alova hanin hnial pui deu mo anin haw lai mo anum dan pa ngai baka an khosake mo soi turo mi lo amai ro chu an mani chungchang nilova poimo theideu tur thil pakhatan hriat bel ta hlau mai an thlenna hotel room number 509 kalna chu ahma devin an hotel mystery chuan lo siam tha adu phot chuan an room a chuan ala lu theidon ti an ngai to chuak ta ti chuan chu pa chu anan ko ngala a chan chin chik zoka anan chui chuan au nau pa hi nau pang khoi khem thu boya manalo ni to a bullok hotel a lo thok mek nge ti ten hre chuak taru maya u nau na chuan in chun lain lo nei thea chu wang chuan an ring hlel tariau mayani chu pai ro chuan eng main nam noi nai mo thil poi mo hriate mo po nei lo thu sein a phafi thlangal thaka an du phot chuan do ta soilo hriat nan polygraph test po nein huam thu sei tlang ngal bok ti chuan nu chui tu chu polygraph test nei pui tur chuan an hanin buat sei tangala chu ti lai chuan special agent Chris Hopkins chuan an thlenna hotel room chu alo ven ding non vele mek boka engema mu mai le en kan te ompal takin tin alo wa fang non le ani theyang tokin hotel room chu aven dik chuak le veka chuta chuan thil mu mai lian takan nei ti avasha chuak ta ti tu reng om lo engkim chu fel fai thlur maya a fel fai le lutuk chu ring hlel lek zoka evidence nu chelo na tura uluk takarem chopani theyangem tingai dante nei lek zo ani mystery and do pa polygraph test result po chu aron chuaka engma do ta soi ti rin hlel na turom ta chuang lova ti chuan an suspect nei masak ber le om chun chu shen reng na chan turom lo wangin an chua tir le ta phot ani lirthe che solan ni rin na chu zoi na re tiala an che vele an tlan na tur kong nia an rin zong te chu an dap zo ti toa an nu ma le che sol na ni thei oming ma mu miao lo wangin an ni lo e han ti chat theila ni chi lo ma se motor accident ani chu ari nom to chi lo ani pikeroli te chung ko hi mi om thei tak chung kon nia amai na en kol zui tak real estate company po hi an chung ko atanga ro chuna ni nge tin anu pa chuan bazar lian moleng mo zat nein sumdon nan kalpui boka
an har savak don lo ti chu hriat thei mai a ma se chu ti chung chuan kho sak sang tak angin an lang du ngai lova an in le lo po mol mang takin an chea ol sam takin nun an mang thin hausak ma hian misual hip ve thin ti chu voi tam na chui du re chuan an lo hre to thina aro sum itin an ni po chu tu tena mo an shroi bo ta niang ti te po thilom thei takania amai ro chu tiang chu lo ni tang se atlan na suman phut za te matal chu hriat tiran ni torinoma chu tiang thom reng chu hriat tura om le boxi lo kitna ban lo ni tak tak chuan misual te chuan hai hot hle ni lo poin an cho hle ti na ni dona ma se evidence poing ma nu chelowan che dana mimol ni leng top chun ni big lo ti chiang loi si boi thak ve tak chu ni pikeroli chung de chuan bozon na sen so tan sum tam tham takan ron the chuak ve to boka an chung changa thil tangkai sei tur ne piang chu dollar noi ni le singa pe kan tiam thun puang chuaka tin an bona lai vel Yosemite National Park vel zong turin thlonan hayar pop boka ma se chu tianga thei to pan be chung po chuan ma son na om lei thei chuang lo chu tianga ngai na shelo takan om lai chuan February ni som pakwa lo thlenga thu thararon om ta hlau mai an mi bozon lai te bo na khwa tang mel za zeta hla om modesto khwa pikeroli wallet an char thu an sheta tlat maya chu chuan ngai to na thar nei tirin kidnap case ani theyangem an lir thei chu pa shoi bon ningem tu na shen me kan niangem ti zong te chu ngai to na ron om thar le ta tin modesto khwa po chu an case suilai khopoi mo te zinga chiar lo ni ve tangal boka chu khwa chuan ngun le zolarin hilzon na po kalpui chul tia chiang reng mai chu ta le an be seng in an nu thakhat vela modesto khwa chuan thu tharan dong tanol mai march ni somporuka modesto khwa police te chuan motor pakhat number plate in tar lo hi an lo ti dinga dan pa ngaya motor man satliat turanin ngai lain rin ainan kal thui tatlat mai chu motor khaltu chuan thatte te lo dong song tamai lo chuan silai chua police pakhat chu kap fuin atlan chezuya a chenai na tlan lutin police tenen anin ebzui tarup maya darkar som panga velzet an hualbe nuwa anin man thei ta sham ani chupa chu Michael Larwika tialonia chutia police kutau mlai vek chuan tunge ni in soidu lo mi pakhat ne na tangin Michael Larwika tile pasang laka u nau pa Eugene Dykes ati chu an mi bozon lai chung changa chuan chui chen chula hriat thu an dong tatlat mai chumi ti u nau chu nu chui du te tan la mi tharan ni hau lo le ngala midang kutlak mi pat mi chet na kai noi poi khoina ti vel mai baka mi kidnap thu angei po manan lo ni to a Michael an man lai ngei po hian au nau pa Eugene chu alo tang reng to zok hi lo nia ama atana khesa parola chhotir ni line silai lo kola chu wang chuan dan phallo silai kol thu buaya man le tan tir lo ni le reng to zok ani an nu chui lai ari lelom theina tura thil chul zong chu kim vekamoti mai tur hi nia an mi zia te an tun manun le poilo khoi to dan te han thlir poin rin lelom takan nia an thu don pakatin lo chui chiang turin aron tile chia boknen an rin lelom dan a heavy chiang viau to ani ti chuan thu poi mo hriat chuang ei tumin an niu nau chu anan kom ta an pani chuan eng ma hriat an nei lo thuan soi ve a Michael a phei chuan eng ma soi du lo ani ber a mai ro chu darkar enge mozat vautiti boltiti thlem titia anan secondary school vel nu chuan Eugene zok chuan in tam noi na nei tia sei chuak ta hlol maya a mai ro chu chip chiarin eng ma tak sei le du chuang lova apoi mo lai ber an mi bo te chu khoi angia nom ti po sei chiang du chuang lo chuti lai mek chuan Michael Kar atira number plate in tarlo wangan man kha an lo endik ve mek boka samzai mo lazai le lamule mo thisen le thildang evidence atana man thei tur chi shim chu
uluk takin an dap chuak veka ti chuan bolhlo han ti mai tur thil engemaw zat chu laboratory lama in dik turin an thon ta ani an mason chu lal boya phone khoilai kom thlang dora tirang main a muang rem hlea mi bo khaisanga chuina tan phei chuan an hlo cham ti turani hial to thlakhat lai ve to wangin nungdama mu chuale phei chu be seom lo takani to a mai ro chu march ni som pariata pikeroli walitan charna modesto khwatanga mel zavel buka hlaum long barn lam chungin thu tharan dong le tanol mai ram vak pa pakhat hian kong sira lir thei kang chetak lom hi a hmuwa akan dan churin hlelom ba kala tharlam deuh bok nen khoi mai lovin police ne na hriat tirta police lamin alir thei number tangin tu ta nge tian han en chuan tuna an mi bo zon mek pikeroli te kar man lai ngei mai khani tian hre chuak ta investigator churang takin amun lampan chuan an chuak phei vele ngala an case khoi lai ne na in zomani wangin midang po chuan an thlen phei hun chun lo nga ka amuna special agent Chris Hopkins aten wa thlen phei chuan han en mai point kar chu kang na hle tian hre thiam ngala engrong nge ti po hre thelo khopin a kang chene hlea asi tele kang thei chi shim chu a kang fai vek ani ber alang thei mai a chuan evidence han dab vak ngai na lo ba ka mu chu po be siom to lo shima han en dikim vereng rengila mole tia hnungan an hon chi chuan an be selo lutuk thilan mutatlat mai kang vap kara chuan mi pani tak sakang bang hiloma an kan chiat ne ma wangin an mel po hriat rual ani to lo nu chui tu chuan mi bo mai zong to lovin to that tuan zonangai to zok don tian in hrethiam ngala chuti rual chuan an ngai to na ti boy veng reng deuh thil pakhatom mi bo kha pathum line ni sia chung ruang te chu an mi bo pani te ruang ni ta se a pathum na chu khoya ange omang ti chu zona poimo takalo ni ngala nungdamin alo nge mundanga arwang the thangani zok ti te po ngai to na lom ngal lo theilova nu chui tu tan mabba kala tam hle ti hai rual adilo lir theom danan zir chian na tangin ti luina hal nge ani ti po chiang thokatin an hria an ruang chhar pani te chu an dam lai nemo an thi hnu emo motor hnunga chuan dan nianga chumi hnuwa misol chuan motor chu hne takin tuial thea le chuak le vekanga ti chuan a hal ta nian ring ani motor hnung lam kong khar chu ain hong dewa chu po chu hon luia nian ring lir thei kanga reng hian a chunga phui tha chuan boruak a tlem thina chu wang chuan a kan that theilo pha fowa chu tenga ni hria chuan boruak a lu that theinan a hnung kong khar chu a hong ta nian ring atuma chuan hlo tling hle ti chianga engma kang bangom mielovin a kang thei chi chu a kang fai ne hle ani an ruang chhar pani te chu rongin dik tu ten laboratory lama anan zir chiang ngala an mi boti zinga pani Carol Santile a fannu Julie Santi te chu an dental record an local satwa chumi mang chuan har salu tuklovin rong pakhat zok chu Caroli nge ani tian fin fia theya pakhat zok chu Julie ruang ni lo wangin a thian nu Silvina Pelosoi khani an ring ngala mase harin dan ringot chu arin tlak tok lo tin a DNA chu a chung te DNA nen an han en mille thlapa ti chuan ama nge ni ti chuan fin fia theita ani Julie ruangero mu ala ni ve talova ala dam nge thi to ladam ta se khoya nge omang lo thi to ta se khoya nge ruang chu omang ti te chuan in zot ton sek to maya a chan na la chu tu mai nan shelo tian in shet pui vek boxi an boy zol pui han rea ril rufi mangai to na anan man chuan mak ti deuh men nei tatlat mai lir thei kan na bul hmaya khan mei che phei khop pakhat mei che pars pakhat le konga pai chi bek a chunga camera lom hi han chara a main chu ta tanga hlataka chuan pikeroli wallet an lo chhar to buka lir thei hal tu chuan du se chuan
chung thil te po chu hal chevek theidon tia chianga mi film khur thiam tak evidence ti chiat le nu thup ko nga chuan expert ve takani ti hriata a motor hala kan that theinan hon thot na chang te po hre ve thlapa chu ti chunga evidence poimo tak tak kong dunga charmai thea chu makan ti hlea an misual zon lai mek chuan tum nei ran in chung thil te chu nu chiatina ni thengem ti te an ngai to ta hial ani amai ro chu tiang vel ngai to aya naman mo thlak chuama an mi bozinga pakhat Julie chu achin an la hre theilo ania arwangan mu velo dana aladamaniang ti base na cheten nei bel vele dewa thi ve to tho chu ni se arwang chu motor kanga khan tel veom takania awm tlat lo wangin aladam bi ka niang tirin na chawang ring takan neya chu ti rol chuan lo ladam po ni se adin muna thalua don chuang lo ti chianga chu wang tak chuan a thiemo adamemo nu chuitre tan muang chan na chi ni lo shrimani ti chuan uluk takin anan committee le ta an thlen chin le an thil mu chu to de chu ngun takin anan chut let le a lir thei kang bangan mun mun kha haram noi fian real takania Julie ruangom velo boka wangin aladamemo athiemo poni se keringot chuan chulai mun chu chua san chi niin an shelova chu wang chuan tlan chuan motor danga om ngen ring ta ani tin motor kang ta le tlan chiat le na tur motor chulai mun thlenga wakhal thleng tur chuan mi pakhat tan tingai na om don lo tia chianga chu wang chuan poi khoina chuan mi pakhat aya tamin nam noi nom marin na lian ta viau maya mi pakhat lo niin atlan chuan tura motor chu lo chop lo kanga te han ngai lui don po nila atanin dai lo an don lutuka chu hai chuan sangoi zon puya ne ni chu arinom zok shrimani tin chulai mun fian rila tlang ne le zei taka che tur chuan a mun ma le ram chin hre pa ngai tak ni angai nan ring boka chu wang chuan poi khoi tu te ma chu chulai mun lo tlo photo an nian ring bok chu tiang zong ne na han chut po chuan an suspect ko lai pani Michael Larwi kale Eugene Dex atekha an larin hlelom ber thova an pani chuan in kopin lir thei chuan halanian laring fana tin Michael hilir thei kangan charna tanga hlawak lova khana lo khosato thin nge chulai muna chuan poi khoina danga wangin man hial te polo tok to buka motor halna munram hnuai po chu lo tlo fo toina rinoma ma sen ni panila chuaning man sei chiang thadu to der box silova ala boi thla kang reng khop mai March ni somni paliero in herzoga Washington DC J. Edgar Hoover Building anti FBI headquarters achuan daka tangin lekha danglam takaron thengnol maya chu lekha silin chu tang chuan victim te bo nulo ka thon chua ti hriat thei chu lekha chunga chuan kuta zia chop me pakhat le thu ziak toite he mi hi kan hlim pui khop mai ti chau hi halloween ziaka om zia tak shari lo ma se thil chalam chu ni thein an shelo me pa mun ron tarlan chu anan en chianga an khe sui lai in janna sedarlo hotel atang hlawak lo khothlir mun pakhat Vista Point anti bul hi halo nireng mai le ngala an ril ru chung rila chuan rin danan nei thiam ngala ruak mai ti chuan manmo takin amun lam chu an pan phei ngala chu ta chuan an hlau thon ber chu atakin an watong ta an mi bozon zinga achinan la shed lo Julie Santi ruang chu saruak vek hian lo ma a kerek veilama dakte pen hrenga chuta tangchuan a thi main phuar be ani ti hriat thei atak salom dan po chu uluk taka da ani ti hriat thei buka asam churem chop ti hriat takin ain zar phar dia ya tin akut chu aom zona ako khalin ada thlap boka ake dinglam pang chu thluangin ake veilam chu tom thung thamai po du tok lova chu tiang te noi ruang khoi du chuan poi saka nei vak don lo ti hriat thiam thei maya tualthahna me upaina ma ngonga nei tlem hle ti hai rual ani lo tin ruang lom dana tangin hur sualna nena in zom poi khoina ni nge in alang boka aril ruwa midang chunga thu nei tu le a thu thua da theini chakna lian taka nei nian ringa
mishing dam lai chu soilo ruang chunga ngei po chu tiang riru chu la putlang zel niin alang atak sadang chu chu taka chiala nilova a ngong ero alo lung deu nuai toa chu ta chang chuan a ngong zayani tian she theita ani Julie ruangan mule taka chuan an du lo ber serial killer chet na nu mani rin na halian ta hlea nu chui tu de chu an chek ngal tlok mai Julie taksa chuan lazai sen toi te hian chara chu lazai chuan en dik nuwa amma an mirin hlel Michael Larwika kar changa an mu chuan nen khani nang hle ti an she chuak ta ti chuan an thlak hlel em crime scene le Michael a suizom thei tu chu an mu chuak tange nge ani ma se chu tiang lazai chu a common ang renga ruanga le akar chunga lo om ve wang ringot chuan tual that tua pu thluk chu la har sa deuh dona chu ti rol chuan evidence dang thatak nei thei don anin ngai wangin nu chui tu de chu an mangang lu tu kari lo an lekha thon dona khan fingerprint pakhatan muhlawa chu Michael or Eugene fingerprint ani tian fin fia thei chuan afia fai fok viau don ani ti chuan an fingerprint le khathona an fingerprint mu chu anan khai khin tangala a mai ro chu an basing result an nei ta hau lo mai le khathona fingerprint an mu chu Michael te u na ku jung chang thla nen chuan aloin mil o zong lo maya a beidon thlak le chanta ma se base pakhat an la nei an le khathon don chu chil manga charbe hilonia chu ta chang chuan DNA profile pakhatan nei le thei ta hlau maya chu mi DNA chu an mirin hlelte DNA chu niem tin an dikle ngala mi pa DNA chu lo ni ngei maya ma se Michael le Eugene te DNA chu lo ni le mi lo an be se na san to te lul nen chung mi te chu an mi sual zon mek te chun ni lo ti na ni mele tatlat maya an ni pani la chuan chui tu te han ti boy vel chu no man ti phian mai le ngala engma sei thadu silovin ril hlel tur tok velin an om lui moti mai turania cholkar som chung vele malai chu athlonin an chomani taringot mai ani ti chuan poi khoi tu dik tak zok chu man lovin ala om ti na ni melta ruang pathuman mutoa bidangin an zui le mayang ti po hlawm takani to chuti lai chuan special agent Jeffrey ne ka chuan ram hnuai kar kang bula camera an charkha halloween dik ve thunga achunga thalak om howa chuan engemaw man tang kai the om ring ani atlang puin chung thalak ho chu an pathuma hun hlimom takan manna ani bera apoi molai takero chu an thalak hun tak chu nia February ni som panga zandar som le chan vevela February ni som panga zandar som le chan vevela an room chunga an thalak ala oma wangin chuti huna chuan an ladam ngei ti chiang phota tin keroli pumpuin endigna changin ako chunga broccoli le ziklum te po pai troi lovin alo laom ti an she thei boka February ni som panga tlaya chuan vegetarian burrito order ti an shelea chuti anga changa an chu chuan athil ei po pai troi main thani ti na ni mel camera an thala ka changin zandar somle chan vevel an ladam tian shia chumi hnulok chu pai troi na man po main pikeroli chu thani arinom ta chuti ni chuan than ni thena hun chung chu azim ta hlea hlatak thlen puin na man po lo wangin anin thana mun chu an thlen na hotel atanga hlat vakarinom talo ani chuti ngani ta ka wang chuan hotel thok tu de chuan rin hlan kai thar le tatlat maya an zinga chuan rin hlel thei turan han dap thale ta top maya chuta chang chuan amma zana hun man dan sei chian thei lo mi pakhat an hre chuak le ta chia chupa chu an hotel muntify tu mi hang pakhat semuata ania victim te an dam line munun ber zan khan chu hotel a chuan a duty nge tian shia a duty zo nuwa eng tin nge hun man zel ti sei chian thei ani ta tlat lo ani ana thona man thomna suk tura khon khom na began endigna changin thisen kai ni om takan muzuya chu wang chuan chu pa chuan sei tur poimo takan nei ngei don ni na lang tatlat maya ti chuan aina kalchilin
station laman shuai peita ani la chu alo por em mai le ngala police ho ma chuan a khol khamzong hlirin a khosa hi ni ber ma se a khosak dana boi thak po le ama rin hlel na lian zel ti na ni maya lu chui tu de po an phur to khop mai a mai ro chu laboratory lamin ai pathisen kaya mon ti chu thir tui ek lekani ti report an dong le ta dai maya arin hlelom dan pone ple ta suai mai ani chuta an boile nek lai chuan thilmak taka thleng le ta tlat mai July ni somni pania Yosemite Park Ranger pakhat chu chulai mun tlo book pakhatariak kum somni paruk mi Joy Armstrong area na mun endik turin akala chulai pak tlo kal ve tho thian dang tenenin mon tum hunaron lan ve tak lo wangin a thian te chuan a chanchin wangai ven turin thunei tu te chu an puna Park Ranger in Armstrong area na book chung avalu chuan thil dik lo lian takom ti a thiam ngal thom no le bungrua reng chu aom lo dan tur hlirin om ni berin alanga nasa takin mi anin chai boi ti hriat tak hian adar niai nuai maya Amazon ber Armstrong ila chu mule chuang bok silova angai thalo chuan mun puilama hriat tir tangal ani chulai hmuna mi pathum thina chui mek tu FBI ten chu thilan an hriat chuan an phungal suau hi ani bera an case suilai arin hlel mi pathum Michaela Eugene le Samuel ten kolmeka an zinga tuema ber chu ani nge an ringaru toa chuti laia thilrin hlelom taka thleng le ta chuan zo naron set bel le tatlat mai an tol that tu zon mek chuan lo laman top lo ti na nge nianga chulai bora chuan mi sual dang anom ve ti pongai to tham takai ta thil hriat chian tumin FBI agent chu amuna chuan an wing phei ve ngala a book chunga chuan fingerprint le ending ngai thil engama chu an langeya ma se an midla tu lian ber chu pon lama thil om te ni dai thung book pon le a chuan motor ke hniak chiang takin a hmu theya tin phekhok hniak chapal hniak ni ngei tur hi lo om nual boka chung te chu nakin la man tangkai le thei be sein uluk takin athlan la ngal zela tin engemaw han nu na niom tak nu ma om boka wangin Armstrong chu lir theya nu lu tumin misol chuan nu phe nian ringa apiale dewa chuanin nu na nu ma niom tak chu lo phut le deu nuai boka an chui phei zela athlang korte ruam laman chui thlata zela ti chuan lavak lo korte kaman zuk chui thlen chuan muanin rin sa deu mu lo an du em si chu an zuk muta meiche pakhat ruang nim le na thel vela in khunel nual hi lo ma alo muddan chu a man chui Julie santi ruang lo muddan nen khan ain ang le em boka ake korain phela aziparain hongbok chuaya rap thak chu a ngong tanania alu chu mu tu reng om lo ani chulai chevel chu rin hlel tur zongin an dap ngala khwalzin le chulai mun tlo tuan mu theng ang te po thuan zot kwal ngal bok chutenga kalzinga mi Park Ranger pakhat chuan mi pakhat lo thu chol hi awa muwa abula chuan bek puar channel nol deuh hi lo hung boka heti lai hian an victim lu chun lamu chuak lova a bek chunga de chuan alo omreng lo motin chu Park Ranger chuan endika vadila ma se lo rem ti hau lo maya chuti rwal chuan thu zo fia tur station lama shroyero alo hnial lem lo thung tunge ni ti tenan zo nak chuan sidarlo chhotela bungro chiale thil chul dang siam tura an roi hi lo nireng mai ani chuan poi khoina thlen lai vel chuan pak chunga om ngei ti chu phalova ma se crime scene ai ro kal mielo ti soin atang ko tlat thung paka chuan engia ti reng ti tenan zota chuan lam engema chu soi tur sheve mai boka abek ngei po chu anan endik saka eng ma thilrin leloman mule ta chuang lo a DNA sample la karem tiem tinan zot lea anila chuan alorem tile ngal mai boka chuti lai chuan akar ke chuluk taka thlalo la turin special agent Chris chuan anaw te lo shil diama amshingero han shen reng chan turom heklo an chuatir le taphot ani
ram hnuai ruang boi pui tulam chuan an hna chun lo la chun zom ve zela a taksan hmuna tanga hlalutuk lo kor kama hian lubung an char le ta hlol maya chu chuan an zir chian chuan buka tanga bo Joey Armstrong i ngei mai khalo nia tin taksan charpo chu ma nge ni ti fin fian ni zui tabok ani Armstrong hi nung cha le ram chan chin zirmi nin chulai vela chuan a tal tam hlea chulai hmun ron tlo tu te po phur takin alo hruai to thina tin a hruai mai baka an hriat na ti zau thei tur zongin alo hril fia pa thin boka chunga wangte chuan mi ngai na ta hloin ui tu po anga hle reng ani engwanga mi sual chuan a lutana hmun danga han the thang kher nge niang ti hriat thiam a har tak mewa ama man phot lo chuan hril fia kim thei poni don lo nin alang chutale atuk loka nu chuidre chuan thu beng ver zet mai an dong le ta chik zoka thu zo fia len du wangin Cary Stayner chu anan ko le dona ana tho na hmuna an pu te chuan engma soilovin ron kal chun zom lo ringot nin an lo soya a hma zongin akal regu hle thina kumni chungin kal lo vai khat po nei lova chutia police in thuan zo fia nu chia a chan po soilova akal talo ngot mai chuan rin hlel na ron chok nung thar lo theilo ti chuan Cary chu thu zo fia le tumin ain lua chuan an vapan le ta a mai ro chu mu tur lo om to hau lo maya a in lua chu chu sanin abung ro polo thiar chuak de vek to hi lo nia chu wang chuan ama azong tura ti na thu pe kan chhuat angal ani van nei thak deuh main Laguna del Sol anti Sacramento ko pui chimlam dai fe ma mun pakhata nu pakhat hian Cary chulo muin nu chui tu te aron hriat tir ta lau maya amuna chuan special agent rin ni ka chutir ngal nia Cary chuan police an ni ti hriat vele a bana phar ta ngal maya chutia in peol samlu tuk chu nu chui tu pa chuan magatin angai te thalo rum to zoka a chan po midang manan tum te chu an ban phar tur ti ve phot ten ngai thina poi seilo an ni phei chuan an phar that du lo chang po tam hle chutia a engama ma ban lo phar ngal ngot dana chuan thiam lo na engama tak chu ne ani ring ngal ani ber ti chuan Cary Stayner chu kut kol bun tirin har sana dangom lovin anin hruai ho theita ani mun puilama po an lo buai ve mop reng boka Cary motor ke thalak chuan zir chian hnuwa a ke ma pani le a hnung pani chuinang lova chi hranga vua tian hretheya chutiang che chuan crime scene motor ke thlan hmu po khachi ni ve tho baka a motor ke nen chuan ain mil le chi bok chuti chung chuan Cary chuan crime scene chu tlo lo shim nia soin ala tang ve tlat thunga chutale detective te chuan i chapal kan lo en teanga an ti ta thut maya chu trong kam chuan Cary chu a deng na hle ti a hriata a ngoi ta wang mai han phal lo ngot don se arin hlelom tel dona tin court thu pekin an en dik sak thei don tho boka chu wang chuan phur lo zetin a chapal chu a phelta ani a mela chuan tlom mel alang chana a che suan chu in hre chuakin a ke hne ka hnut chia pal ti angai tuat chuak ta chia ti hai rual ani lo rei pon in kom zui le main special agent Chris chu a fala bi ka du thua sei chuak ta nge nge a ti chuan an rin danang nge in Joey Armstrong chu a thani thuin puangta ani a seidan chuan Armstrong chuan alo beilet vena sahlea a phuar be thei hnuwa midangin an ron nang ching malang ti hlo wangin a motor lama hnu phea lirthea tlan chu pui hnuwa pola tal zui zelin motor tlan lai atang chuan a zuang chuak ta hiala ani po chuan a motor chu ti dingin a zui vele ngal boka a phak hnuwa po an lain chai boina sahlea min an ron manang ti hlau to boxia achem te phorin a ngonga azai taringot mai niin ain soi tin alu chu hona athil ti hret rang nana kol thata tum phota atnuwa aril ru thlakin a paile ta zok niin ain soi bok ani
Cary Stayner chu Joy Armstrong I thina chungchanga man ni ma se ama sidar loch mikhwal pathum te thina po khan mo phur tu ni ngen ring het ngala chumi tur chuan fin fiana nei pon hu phur lem lo adna sampunan lak sak chu ending na result ron chu avele ama Julie santi rong omna chungchanga le khathon mak takan dona changa DNA profile an mu nen khanan en mil ngala an khe suilai te chu fel duak to turan ngai te lul nen an be seng in thila kal le ta tlat lo maya a DNA le khathona DNA chu alowin mil hau ulo mai alan dana tang chuan mi pathum te thattu le tuna Armstrong I thattu te chu mi sangan ni ti na ni tabera ma se na chidre chuan ani ti an fin fia thelo point ani lo ti tal chu soile sel tur om lo khopa chiang anem ngen dua chu wang chuan an be seil tuk lo zok le khathona fingerprint an mule carrier fingerprint chu anan en mil vele shima chu ta le harin lo tak main alowin mil ta dai mai chu ta chuan thil mak takalo om ta engtin nge le khathona fingerprint mil si envelope charna chila a DNA chu mil le si lo nge niang ti chungai to azuya ngai tatlat ama nilo midangin an chilin le khathon chu an chara ni mel tariau maya atir lama an lo rin ril ruk midanganin rolani po arinom thar le ta ainga po chuni se a fingerprint mangin Carol Santile afanu Julie an thian nu Silvina Pelosoi te thina po chonen nam noi ngei ti chiang to a chu wang chuan phat kwal reng aya a shamna nep thei dan tur lama hoi ta po ni mai thei ama Cary Stayner chuan thilom dan chu chiang takina sei chuak ta ani a sei de hlek dona wangin hemichin in next episode ta ti chu mai turem ni kan ti deu nain kan chhun zom zelang misual takkania thil thalo takka tiani tina thil ti sual chu a han nem het masate te a sei zui danin anau pante ta changin mipat meichiat hur hernaril ru than len puitlat maya meichengai sakle thunun chu ril ruwa chakna nei tlata wangin atakina che chho puita ani tuna an victim te lo poi an hotel thleng vedang te zinga be tura hwal ruk te polo nei to thina ma se mi pa thlen pian nei le nei lo a hriat chian theilo wangin a thul san le thina anni pathum kha mei chelang anni tia chiana wangin abitum ta ani kumsa zakwa somkwa pakwa February som panga January to lama chuan lam siamin pikeroli te room lua chuan avakala tui lika om thu shilin siam that loka ngai thu shila ani chuan a tlai ton ti deu nain an lo lu tir ta thowa ti chuan silai mangin meche pathum te chu awau bet zuita ani an pathum chuan dak te manga phuar betin a mel en mielo turin a shil boka an pathuma phuar be nu chuan Julie le Silvina te chu bathroom ada ti chuan khuma da Caroli chu avare thlum taringot mayani arwang chu puchuakin motor hnunga vahlang phota room chunga chuan a lut le ngala bathroom atangin Silvina chu khumlama son pheilea ma se auta ka wangin man chua hlawa ani po chu re thlum velein Caroli ruang bula chuan a vahlang velea chumi nuwa room chunga chuan a let lea bathroom atangin Julie chu a hroi chuaka ani chu ngai zong ta hlenin a soi nge khuma pong suan nuwa blanketina tuama chumi nuwa lir thei chuan a phur chuak ta ani arwangan muna vista point an ti bulawm don pedro dil kama chuan a hruaya ngai zong anga chei bolin chu tianga ngai ruat na le suang tuana te nom takman ruatan chuan engema chena hmang zui le ta Julie po chuan a hmangai let ven hialin a hria a tha thlengin chu tiangai dan chu nei zui ta niin ain soya adu toka nga hnuwa chulai hmuna chuan thatin anwa hmu danang khana kal santa ani investigator chuan an miso zon lai chuan man tangeya ma se zo na chan lo la tam hle midang thurwal puyan engem engtin nge le khathona fingerprint le DNA khain mil lo thei atira an rin hlel masak ber Michael le Eugene te kara khan engtin nge Julie kora le zai kha kai dai thei engtin nge mel zaze ta hla modesto khwa khan pikeroli wallet khan char dai thei
chuta tanga mel zavel boka hla longban khorama engtin nge an lir thei kang bang le an ruang an char thei ti te ba ka nu chui konga kher chuan khovela po a ber chal ngam FBI ten an chui zui rengani sia engtin nge chu le chen man lova big bo thei ti te chu hriat chuan la du tlat ani chumi chungchang po chu ama ka nge tangin a hril fianan dong le thei ta atir tangin Cary chuan nu chui tu te fin khalatum sangar ngar hi lo nia apoi khoina tur le ache dan tura po chuan halloween buat sai thathlap thlap khop mai khatia chet ma khan nu chui na chungchang documentary le crime show tam takayana chunga tang chuan investigator te na thodan evidence an zon dan le an laka tanga tal chu dan turte lo zirlok na samai hi lo nia crime scene chin fel dan turte baka kong diklo lama nu chui tu te shoi koi dan turte thlengin alo ruam man lok diam ani khatia don pedro dil kama juli ruang nu chen hu khan a nu thup turin ache chuak ngala mel zavera la longban lampanin pikaroli ti kar ho an mani ruang phurnana man tak chuan atlan tawang wanga mun fian rialai taka nu chin ani chupum pela ke na kalta aram chin chang hriat cha wangin atan harsalo kong pia chuan taxi lo phara ti chuan an thlen hotel room lam kha hapan leta chuda chuan theng to ka ulukina nu ma chu awaching fel zui ngala hotel pindan chu mi khwalten chuasan pa ngai an chuasanang chialan theinan awasing sata ani afim khurrem rem boka ama man theina tur evidence len nu ma pakhat ma nu chialo ahanin buat sai na sajia chu hetia victim te valu chil ma hian atak samulte tlak pallo nan ain met fai veka ain bual fai thlap ani ni nuwa ama lir thei mangin longban bula motor le ruang pani anut chialam pan khanin khal chuak le a hotel chu sananga an lan theina tura an thom no lak chu de chu motor chunga chuna thelu ta investigator de ti boinan bungroeng mozat anut chiabok ama molo zong chu motora dalu nuwa ne takin petrol leya a motor chop chuan halta ani nu chui tu te ti boinan chulai muna chuan camera bag le me chepe ko kha anu chialea in khal chok le ngalin modesta lama pana chuta chuan an thom no ala kol that te le pikroli wallet te chu awathe thang le ta ani misual van doi lak lo heavy pani Michael le Eugene te u naw khan chung thom no te chu charin sharan lo la tum zia chuta tang chuan an thom no le kar chunga de chuan an victim te thom no miang la zai te chu akai pha ta nge nge a tlema an ti ni mi alova an pu thluman trap ani lekhathona fingerprint le DNA in mil lo chungchang kha athluwa ka man na sat zia ti chiang tu ni ome fingerprint chu ama fingerprint ani ngei ti chiang to a lekhathon charna chila DNA muero nu chui tu te bum na tura arwa man na vek aloni chila changin DNA mu chuak thei ti te chu lo sheve thlip thlepa chuwang chuan investigator te bum tum ranin no rocking in kholaya te chuaka kholai anau pang mu rem chan ju dollar nga pein ano kena chil chak turin athlem thlua chumi mang chuan lekhathon chu charta atumang ngein investigator te po min ti boy ta hle regani lekhathon kha ziak mi lo ma se tana poidon lo telul nen khatinga nu chui tu te han shoi ko le bol zan vel kha chak tlata nu dik lo chui tir thenarem chang nia shet boka wangin lekha kha thon ta khera atopa chu fingerprint ta lekha thon mang ngei chuan ama churok botomania chen khat in lak zeilu ta wanga nula ten an lo ten dai ang deuh hian ain lak jei vel na chu nu chui tu ten ma nge ni ti fin fiana man ruwa tanan mang takeu mai ani anu kum chan ve vela maniariak joy Armstrong kha bitum lea a besia in alo huai sendai maya nasataka beile to wangin atumang poina che theilo evidence nu chia phungchungin atlan chia dangaya atopa pheichon an man pha tange nge bok ani asoi zeldanin hetianga thlen ma kumsa zako som ko pariata po mi tha tumin alo thok chuak to a thir pipe le duct tape nen sedarla hotel Finland lam mi khwazin me che pathum chulu khunga tuma hotel a chul thok tura roini wangin
chabi pokol veka a chabi kola an room hona tumlain an mu hila ti har pal hau maya an zinga pakhat chu au chu taka wangin atlan cheta ani tu mai na ma churin hlelna chang an hre chuang lova chu thil thlenga wang chuan an hotel kong khar kalna te chu thatokem siam that ngai omem ti te ama bok chu an endik tir le ta vek zok niin asoi chumi nuwa po masada lui kama me chom te chu be tumina velea ma se nurwa man mek lain an zinga mi pa mutalau maya a bengam le talo ani an man lai po hian ro man salo la nei nge nge a abial nu fa te baka sidarlo cha thleng ve thotle rol de chu a be hualan ni thu sei chuaka man lo se chuan midang po tha le nge rin thu nu chui tu ne chuan a sei chuak ani chu tiang mirap thak tak chu ni ti a mel hriat nai ten an hria chu makhian ti em maya mania khosa pazezoi tak ni ve mai an lo nga ya komanuamin thian te nen po in fiam bor chi midang laga dang lam na em nei big lo ni an lo nga ya ama hre chiang tu achung te a thian te le a tho pui te phei chuan mirin tlak tak ni an hriat thuan soi thewa poi khoi turap thlak takani chu rin harasan ti hle ma se main puan vek to baka evidence an la mu chua bel zela ami tha nu nung ber Armstrong i rongan ending na tangin abana fingerprint mu chuan ilea chu po chu carrier fingerprint nen ain mille chi ani ain puan nu July ni somni pali kumsa zakwa somkwa pakwa chuan nu chui tu de chu apoi khoina hmuna te chuan a hroi kwala chuda chuan Armstrong i thana chemte po mu chuanin chemte fonga chuan thisenin a fingerprint chiang takalo omkal nge tin Julia thana chemte po apaina hmuna soi nuwa mu chuani le boka tin Julie kereka dakte bin shreng nena in milchi dakte man bang alo lom bok poi khoi tu ber Cary Stayner chuman ngei ma se an na tho dana nu chui tu re chuan fakan hlo kim thei big lo investigator de hian an mirin hlelte an ring hlel nget malu tuka chung mi te pu thluk tum ngor chuan investigation an kalpuya poi khoi tu dik takan man chu har phani tingai dan ne noma adu tho zol phei chuan lo konfi malu tuk lo se chuan Joy Armstrong hi aladam nge yang ti te hialin an soya achan chu khatia amaram moya ria don khan achung te le thrian de chuan mani ria chu himri lowan hria thu te abulok hotel me che pathum than nia wanga film khura tul thu ten shila amai ro chu heti lai hian nu chui tu de hian Michael le Eugene te khapoi khoi tu angain chanchin tharlama mi so chuman tongin anin soya Armstrong po chu lau turom to lova ngain ariak chuaka ma se heti hian van doina tok zuita ani Joy Armstrong thina hi National Park chung nia chu wang chuan a thina chungchang chu Federal Court a ngai to nia Cary chuan ti hlumpum pelnan a thu boy chu beile lovin guilty plea theluta court a chuan a thil ti chu poya ti thule ama poina ngai na hriat big lo thu trap chungin a sei chuaka dam chung tang tur le parol po chuak theilo turin a hrem na puanani ta ani Carol Santi Judy le Sylvie Knight thi thuero chu state court a ngai to tur ti ni thunga chung mi pathum te thi thuwa chuan aril rubuai wanga ti ni in soin beile ta thlang ve tlat maya au kil te chuan an chung kwa shim hian in thla chhona tangin mi pat mei chiat na konga fello nan neya rilulam harsat na chi sang an tok bok niin an soya rilulam doctor po thu she tuatan ko niin Dr. Jose Arturo Silva chuan obsessive compulsive disorder nei ti te autism te now ti sa chak na konga mi an lo na chikhat paraphilia an ti te chu an nei ngei niin asoi amai ro chu prosecutor de chuan chung aril rulama har satna to te chu chiale tha poilo thliar theilo na khopani lo reng tual tha chuan lamatan phei chuan man tlak ani lo hul hwal tin chanan kho ve thunga atual tha dan turaro manna siam lok thiam dana te atnu thupa tum dana te nu chi tu de kong dik lo lama shoi koi tum dana te hian mi a ni lo ti chiang tok hle ni anti tin apoi khoi nuaman choni lo nan malak na chang hria
athil ti chu thup tumin thei topin a bei boka chu chuan athil ti hi sual ania dan phallo ni ti po hria a hong tur po hra chiang hle tialan tirani an ti boka chu tiang zong ngai to thei vek ani wang chuan rir kim lo anga ngai thei ni lova mi pa ngai ang thovin achunga danin ro rel turani anti an ngai dan chu jury te point trom puin ni chunganin ron khom nuwa thiam lo an chan tira December ni som pani kumsang ni pani khan thi turin achung thu relani ta ani seito thinangin ti hlum tura ti po ni se chuti maya bo zui ngal ru prup theini chong lova kumsang ni som pakwa khan California governor Gavin Newsom chuan misol ti hlum tur zong chula zuari turin thu pe ka chuale ta bok nen Cary Stayner poi San Quentin State Prison ala tang tareng ani ole khati zong khatun chum Geronimo channel crime video kan ti chu thei chu halo ni le ta ngai nomin lo ti le nge kan be se in zavain tuk chu no choi tui mut tui mang chale vek ule